US in thlan le mizo thalai te ti thu pui mangi nenge mo han soi ve cha komin ka sia hei ka style te kan thla ko de le kan hi ma tak tak phei chu kan soi chuak le lo anga hei lukhum hi kan khum na chan chu ka mel lam chiang bak lo se ka ti ka mel tha em lo wa chu angin lan chiang lo ka poi lo in la motor a lo tla na beng cheng viu mai te bo chu ni se kho ve la hian kan phung muman takhi om vein ka ria zir tu kong ti phua tu sele thanga khan ata tol te ma so nin ti tong kam ka ron mangin ka ria chu la chan khata han khatiang tu ra khan ka ngai dewa thil re re chu in lak lon chho dan mumal takhi omin ka ria chu da chan ata tol te khatiang ma son chho kha thil ni phung tu ra kan ngai dewa mihring hi kan pian tir hian tu ma hi tlan ngal thei kan nom lawa tlan thei ma khan ata tol te khan thil kha kan lo thiam ani kan atma sabera chon kan bokwa ka bowa kha kan thiam phot ani chumi nuwa din kan thiam le a din kan thiam zo pen kan thiam a pen kan thiam zo kan tlan thei chau kha ni a chu in lak lon chho dan te kha om ve ni chumo an soi thina science a te po hian big bang theory kan ti te evolution theory kan ti te tuipui mi ro thalai te jing an nom ve ni a thalu tu ka khatiang tuipui tur kha chuan a basic concept kan ti structure of atom te structure of cell kan ti te kha hriat sil ve kha ngai ani chumo khatiang thre si lawa thil hi fi lu tuk tuipui te kha chu dik thei lo in ka hre deuh hleka ene sa khona te po ni thawa ke chu Christian apologetics hi ka tuipui Ravi Zacharias te debate te hi ngai nom ka ti ten Bible an chiar chuang le an chiar thale pe chuang mi lo khatiang te kha thil om ve thei ania a basic concept ngai tha hian thil hi fi lu tuk hi kan tuipui ang ti te lo om deuh mai ani in ka ria politics a te po ni tho tual chung politics kan ti te VC in thlan te MLA in thlan te local council MP in thlan kan ti te ngai ven photila chuan khami tang khan keima ni a hriat bel du na puhriat a tong kam kan ho lo kanga du hriat bel du na thang huam keima ni a om khan mo kan curiosity khan national politics kan ti nge Amit Shah te Rahul te Modi te ho mo khatiang kha min ngai ven ti ranga chan khami tang khan hriat bel du na kan international a min hroi kai don chi ani international politics mo chu thil kal phung pa ngai in lak lon chho dan kan ti chu anin ka ria chana thupu ya kan lu tanga US in thlan le mizo thalai te ram vei mason na du mi thahnem ngai then khathian kan thalai te hi min soi sel thi na han ti top mai la enge mani ram chung India chu sai lo mani ram chung politics mani tual chung politics po ngai ven mi loin ta US in thlan te an lo ngai ven ve chiam ba tiang zonga indem na rong kai kha a om ve thina ni han peng le lokila ma po in Black Lives Matter chung changa te po George Floyd a englo thlawang hauna Black Lives Matter te po US thil thenga ni heta Mizoram a an lo story status mo ve loi ta ni kha then kha chon awan tru lo we o kan ram chung ngai a po nge tual thi te kha teng thil thleng tam taka om ve a au chho pui si lo US de mi han au chho pui kha chu a tru lo ma nge te kha chu za in ka po mani ke po adik ka tia a tru lem lo amai ro chu tun case big hi chu exceptional case ka da de wa chan chu
Mizoram in than hi Mizoram MLA in than kan ti hi Mizoram Tan News ani US in than kan ti te chu US tan mai ani to lo khovel pum tan news atling ani khovel hena ngai tu a ngai ven ti la ram zong zo ngai ven de u ka ni US in than bi khi chu wang chuan tu tenge an presidential candidate te an ni ti po semi lo po ni la news khovel news ani wang han US hi an in thlang ani ti hi a hriat lo thei lo chu wang chuan thil trending lu tu kan ita khata tak khan thil trending lu tu kan hi wang khan mizo thalai te si nga po ngai ven em lo khan thil trending ani na kha local pui ve rual pol ve an du wang khan enge moni khan lo tho lang an lo tar lang ve thin ta ni khami ni wang khan US in thlan hi an ngai ven ta chiang ti na po ni chuang lo chu wang chuan ma ni ram chung politics po ngai ven lo US hetlam in lo ngai ven chiama heng hi chang kan na dik lo ani ti te mo kha tiang lam hoi zonga in dem na kha chu a fu ber lo mai the ni ti te ka ngai tu nie nge mani ram chung thil chu kan ngai sang kan ngai lu tur ani ma se hemi case bi kai chan exceptional case ang dewa ka ngai ka ti gan khovel pum tan hen news atlinga thil trending lu tu kan ya hriat lo thei lo ani chu wang chan fiam thu nan te mo kha tiang vela lo mang tok kha chu a om lo thei lo chan chu thil lar lu tu ani wang khan chu wang hemi lam hi chuan kan ril ru te po kan ti za wa ngai in ka hria chung te chu kan sai dua mani ram le nam thil ngai san hi chang kan na ni ti te hi chu ka pom zong tak chu ani chung te chu kan sai ve deuh du ani chu a tok kha dan phei chu ka thiam chuang lo ti khan du tok phot mai ani